ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawain chibai vek ule tukina chuan hun hi tangka ani ti kan ngai thla ho le donani upachak in panlai hun kan manga kum alo veya panlai nun ngain mani kumpo kan zep then du hun alo thleng le a kan chak tak hi eng wal alo ni lo fo thi man arala tun alo ni le a nakin kha tun pokin kan ngak thleng le thin heti hian an soi thin tun hlut na shelo chuan hun a chiar thiam lo ani ti in adik zet mai kan hun man mek lai poimo zia hi kan ngei tu ngaim nam chang kang zok chuan hun hi tangka ani an lo ti a hei po hi alo ni nge ye tu po mai hian chu tangka hun chu kan nein kan hmang tlang veka mani tangka hmang thiam lo chuan khuaraya ara kan seng zel mai zong ani hi kan pathian thu chuan mani chitura kan seng tur thu min hrila galatia bungruk changria da chuan ti salam the tu chuan ti sa mi chian na senganga tharaw lama the tu ero chuan tharawa mi chatuan nun na aseng donani ti kan hmu ani voina kan du dan tanin kan oma apoina engma kan hmulo ma se chu kan nun dan chu alo ral mai ozong lo sam number song pakwa chang nia chuan chhun hian chhun hnena thu asoi chhong zela zan hian zan hnena hriat na a hlan chhon tir zel thin alo ti dei to mai sia kan thil ti thalo te chuan min phak hun alo thlenga lung ngai le som te takin kan rum tlok fo mai thin ani tun kan man that lo ra chu hun liam zela tun bokin ara kan seng le thin anuam ti zong po ni se thil thalo chu tlan sana lalpa du zong anung tla thin mi ero a hun lain om angin lang lo ma se khuaraya a thil ti te chuan ron phak ve in ra tha aron chua sak ve in mana atun man tha ra chu tuna anui pui thina chu mai anilo chatuana nun na nen adam chung ni ala chiar liam zui boxi hun hi tangka alo ni tak zet mai atangka hmang thiam chuan thil thatak alei chuaka a hmang thiam lo le hmang thiam du lo chuan thil chetak alei chuak thung thin in chira kokira siam thaturin theina nei reng kanom si lo hun hi liam ma se kan thil ti te hi alo liam ve mai si lo tun hi mi zong tan pe kan ni chu leiro sum ai point a hlu ani chu tun hun hlu taka chuan lalpa lam hoin ama ngei chu hun chiar chua nana mangtu in chira nom ngai lo tuna kan chitu hi ara kan seng le tur ani si awangin kan seng le ngam lo tur chitu zong mi a le don toy te chan vowa ruatla nang ero chuan thlaraw lama tu zok ro lim takin ara chu iseng donani I hun ti thiang hlimla lalpa pol foro I hun man mek kha tangka ani hria in ara iseng le ngam lo tur leinan mang lui lo sham ro in chir lawang lalpan ma som vek chu ro se